episode thar bultan na chon Northern Dragon King tharau chuan sawen chu anui zata ka tharau ti cheta wangin he tiang hian olsam takin nge nei chang theng ti iring tak takem ancient dragon clan tan chuan taksa hi tharau ania tharau po taksa ani chu chu i hrelo ani ma se lom thu hril cheka du ka taksa ti thiang hlimna na I heaven reframe I man khan a hmaya chakzo ka min siam ta ani ka taksa hi tuna chuan a thafam kem vek to ani a hma zong ai khan tuna chuan ka soul space a iom to a lai hmuna tang hian I chuak to ngai lawang thi turin in buat sei ro atia chu tianga a sei hnu chuan Northern Dragon King chuan a thil ti thena chu ati chuak le a chevel hmun zong zonga chuan krek aran lang chuak ngala chumi hnuwa chuan claw technique a siama sawen chu man tumin a beita ani attack chu sawen lampan chuan chak takin akala ma se sawen chuan hlawna pakhat ma nei lo ngoi rangin a soul power hmangin awesome takin attack chu a bloka chu maini lovin a thil ti thena hmangin Northern Dragon King chu a hnunglama anor let bok Dragon King chu amang ang hle chu ta sawen chuan awesome zetin Dragon King technique chu akat dar ngala Northern Dragon King hena ka hma chuan no pang ang mai lani I tharau thupnan soul concealment technique I hmanga chu chukalaka I thup theng ti iring tak takem ni atia ani na taka chuan sawen hian Northern Dragon King tharau hret na claim la om chu ataksa chunga ala om ti alo hmu chuak dei to a chu ti chet sak vek lawa ama ngei na ma chhana tumani chu hret chuan Northern Dragon King chu a thin rim hle a sawen be turing claw technique chak tak danga siam le ta a ma se sawen chu alo nui mai mai a awesome taking claw attack chu a soul power chakna hmangin ati chhele a heti lai hian sawen a soul power thil ti thina chu a hlom hle a Northern Dragon King chu amang ang zual hle ani chuan engtin nge he hi ani thei ka soul space chunga yoma chuti chungchun engtin nge he tiang thil hi ilati thei atia sawen chuan darakin azo na chu a chhang lo chu ai chuan he tiang iro man na ho tak mang hian min ti top thei iring tak tak yam ni atia a sei zo ro chuan sawen chuan black hole technique a siama Northern Dragon King chu alama a hruai ta a chu tianga ti lai chuan he thang hi katan I siama a chan chu I tharau thil ti thina chu keima ain a chak jok ni a ingai wangani ma se keima ne tekhin chun engma ini lo ti in Northern Dragon King tharau chu a hma a hruaya che theiloina siam zui mang ang zetin Northern Dragon King chuan engtiam min ti ngei tumatia sawen chuan I soul space a I soul then khat thup nan soul concealment technique I mang ti ka hria chu wang chun I soul chu ti chelowin kalok ta ani atia chu thua hret chuan Northern Dragon King chuan thinrim chat thian nang misual chu tian ni chuan hei hi iro man na vekani mo atia sawen chu anui suk dumota Northern Dragon King hena chuan heavenly flame hi I taksa ti chaknan le keima min bele nan man itum ti ka hria chu wang chuan iro man na chu ka zom ta ani I soul space ka ti chet theina na tia sawen chuan chu thua se rual chuan a purifying deep nucleus flame hmangin Northern Dragon King tharau chu a beita heavenly flame be na hnuaya chuan Northern Dragon King tharau chu a dar tan nuai mai chu ta sawen chuan a heavenly flame hmangin a refine tan tak ngala refinement process a kalsel hnu chuan Northern Dragon King chu shom ti takin a au chuak ta chu mu in sawen chuan Xiaomi ti ani mo a tha solna nei lo mi tam tak Xiaomi tortir zong zong kha han ngai to te he hi ithil ti ra ani hi atia chu tianga soilai chuan sawen chuan pressure chu ti sang zol sawa Northern Dragon King chuan chuangai na omlo ti a hre chuak ta beidong takin ama ngai dam turin a nge na khongai min ngai dam ro engkim hi hun klan te wang vekani min buma an ro man na ka tuta ani ka diklo ti ka hria khongai min ngai dam ro hun klan chungchang ka hriat zong ka hril vekang che atia ma se sawen chuan chil takin atlai to ngai tu boy du su soul search technique ka hmanga I share rengna tangin hun klan chungchang thu zong chu dairekin ka hre thei don ani ti in a changa chu ti ro chon sawen chuan Northern Dragon King tharau le a hriat na te chu a heavenly flame hmangin a refine chun zom zela he a hriat rengna le a soul lo ma hian in to a thiam na le a theina zong chu a oma sawen hian chunga hriat na le thiam na te chu soul puppet thafam kim siam nan man atumani puppet pa ngai anglo takin he puppet hian Dragon King fin na le mi a be thiam na technique anayang sawen thu pek chok ngak lowin chet ala thayanga ama thuin thutluk na po asiam theibok don ani atlang pin sawen sol puppet te hian chet anak thenan sawen an thu pek apek phut angai thina ma se he puppet hi adang zong ain adang lam don ani chu chungai to chungin sawen chuan Northern Dragon King tharau chu ati thiang hlim ta veka
a refine zo ruwa chuan Dragon King taksa tang chuan energy chak tak aron chuaka vana in kap chho ngal chung chu ji an chuan alo hmuwa hlim takin sawian chuan atopa chuan Northern Dragon King tharau chu ati thiang hlim vekta tuna chuan Dragon King chu a om to lo Northern Dragon King in ati hlum ta kan nam zong zong ami tharau te chuan atopa chuan thamon na an hu thei don ta atia chuta a Dragon Slaying Sword chu van lam hoin a choi sanga thutiam ro pui tak asiama tuna tang chuan Ancient Void Dragon Clan hi kum khoin ain pum khat reng toang anin then le to ngai lovang ka chakna zong zong in Ancient Void Dragon Clan hi ka hum him don ti ka tiamani atia a thutiam an hriat chuan Ancient Void Dragon Clan elder zong zong te chuan zanalan tirin ahma an kul ngal veka chumi hno chuan a sin chu hun clan te omna ain thlaka chuta chuan hun tian di chu amaina lo dinga akuta chuan Northern Dragon King ne na inzom na sil oma zoi zoi na bota ani chuta tang chuan hun tian di chuan Northern Dragon King chu tha ani ti a hrenga la thinrim zetin man tlak lo lu tukati chuti lai tak chuan a hnunga chuan lightning lo chuakin khopui a ritur dura portal tian tak aron in hongzuya chudam chu hoi chungin hun tian di chuan I lo tling ematia portal chunga tang chuan o pakhat hian lo tling te reng mai thil har sa ani lo ma se thil pakhat ka hriat thiam lo a om engwangin nge origin flame mang hian khami bal lo man tak lo kha kai thole turi min ngen origin flame po atan tak sathar refine nan ka mang hiel ani atia chuti ro chon portal tang chuan aron chuak ta ani hi heavenly flame rank up ani na Nihility Devoring Flame ania hi a human form ani Nihility Devoring Flame chuan huntian di hne na chutiang thil tura engwangan dor nge ani chana zota huntian di chuan chess game reng renga chess piece poi mo lo berpo board a chuan atangkai hle eng ang point tangkai lo angin dangma se 7 star do seng cultivator rin om takle thuai takka nei chuan ka har chatna tlema chong chu min chin fel sak thei don thawani chu wangin thilten om takti turin keima ngei ka chet angai lawang ti ina changa chu thua hre chuan Nihility Devoring Flame chuan nangni mihring te hi inmak tak setani mani cheloin midang chet te hrinom inti tak setani hetiang infiam na hi engtin nge inhlimpui ti ka thiam lo ke ni la chu keima ngei ka kalanga Skyminson Alliance le sawin te chu ka haral vekang chu ka tan chun engtiang ol sangi ani don ti ishia ani atia huntian di chuan alua bunghata adikalon chu tiang ti thei chu ini ti ka hria atia achan chu Nihility Devoring Flame hi 9 star do sing early stage ani wangani huntian di chuan soizamin ma se thei hne chu kan thil tumber chu mi pakhat tha emo ro hlu pakhat mu chau emo ani lo kan mi son dik tak chu airo puizok dei chu ani kan thil tum tak tak chu Ancient Clans te chu pakhat te tia da bawani atia chu hriat chuan Nihility Devoring Flame chu anui suka ole a thai iduangin tiro ma se kha mihring sawian kha kan mi sonata na hlomani chuan ka that ngalang nakina chuan ithupe ka ngak don ho lowani atia chu tiang a soila chuan Nihility Devoring Flame chuan akuta phara space time portal honga portal chunga tang chuan hunmi seng chu aron chuak ta Nihility Devoring Flame chuan hunmi seng chu hloting takin alo kai tho to ani origin flame hangin taksathar asiam sakani chumi wang chuan hunmi seng chu ahma ain achakle zuala a hlom zok bok tuna chuan 7 star do sing early stage level a thleng to ani ama enin huntian di chuan tuna hian he itak sathara hian ilung oi to ematia chu hriat vele hunmi seng chuan malam pan ngalin huntian di ma chuan a thin thria taksathar ne awangin huntian di le Nihility Devoring Flame te pahni chunga lom thua sei ngala hunmi seng chuan Nihility Devoring Flame chu tun ian ti ina kawa tun ti omzia chu Devoring ti na nia ian ti omzia chu Flame ti na ni chuta Nihility Devoring Flame chuan I taksathar hi origin flame atanga siamani awangin tun din huna chuan ti chiat theilo tlukani ti ina hrila chuti lai chuan huntian di chuan medicine kan ceremony nai to a chumi tan chuan inbuat seiro ti in somna andon lekha pe a hei medicine kan yoklana Alchemist inil na omtura somna ania ta chuan Ancient Clan sang ten inil na ro pui tak an nei don ani Nihility Devoring Flame chuan scroll chu ala ro mana thatak nei angmain anuya yoklan mo ti in tatang chuan abota ma se aro mana chu tu main an shelo huntian di chuan hunmi seng lam hoin tuna chuan taksathar inei ta katan thil poi mo tak iti angai don ani atia hunmi seng chuan
thu pek chumin pe mai ro master ti na chang ngala hun tian di chuan sawen chu zong le la akuta om ancient jet fragment chu valak sakang che chuan thre rengang che tun tuma hian miti bei dong su he hi I chance nu berani atia chu thua re chon hun mi seng chuan ka tha thiame tun tuma hian engma ti sul ka nei lo fanga tia chumi hnuah chuan a sin chu Queen Medusa a in thlak ta sawen chu a pet siam tharnen abula an ron thleng ti kan hmu a hmu vele Queen Medusa chuan I lo kir ta mo papet thar hi I refine thlo ting vek to ematia sawen chuan engkim makal tlong khop mai thlo ting takin ka ti thiang hlim to ma se refinement process chung hian a cultivation level 2 stage khatin atla niama dosing 5 star a omani atia kan shit angin sol papet hian an cultivate henan lightning energy an mamoa chuwang chon sawen chuan Queen Medusa hena void lightning pula roi ka tuma chuta chuan a chakna ti pun tir ka tuma chu chu theyang em ti ka hmutu ani atia ma se ni nge mozat nga kalangai mai thei chumi ma chon heta hen lo omla min lo ngak reng ro ka ti zo vele ka lo kir le watanga alliance dam kan pan dun thei to anga tia Queen Medusa chuan apoma ni chungin sawen bula chuan akal hnaya kalro heta hen ka lo ngak reng che atia adot le sina chuan void lightning pula lo langa chuta chuan sawen chu asol papet tharnen teleportation mangin an thleng to ani lightning pool zaw tak chu enin sawen chuan hem hunna ka kal hun dar khan lightning python ka hmuwa chuti la chuan ka level ala hniam hle dojun level chau kalani chu wang chuan void lightning pool thuk taka chuan kalu theilo ni ti na ngai tua he thila ngai tua la hen siawi chu sawen taksa atang chun aron chuak ngala sol papet thar hmu chuan makati hlea makti je thiana en renga ache dana tang chuan wow he sol papet hi achak don hle me ati ni ngei turani sawen chun alua bungata isoidi so papet zinga a cultivation level hi asang tak zetani ma se ala dam line nen kha khin chuan tuna achakna hi ata niam deuh hlekani ti in a changa siawi chun ani ngei don hi ti in alua bungata revak lo sawian siawi le so papet chu void lightning pool a chun an lu thuk zuala an chunga chun lightning chak tak tak chu top chin nei lovin an ron tla void le khata chun lightning energy tam tak chu sawen lampan chun arong kal thuta sawen chun rang takin purifying dim nucleus flame chu activate chu chun apul vela protective shield asiam ngala heavenly flame wang chun lightning chun atina theilo chu chu mu chun sawen chu anui suka purifying dim nucleus flame kanei chung chun he lightning hian mintina theilo wang third rank heavenly flame ani na hi aphu tak setani atia malama pan zelai chun an ma pu chunga chun black demon lightning an ron lang nga zata an mani enin sawen chun nui chungin henghi black demon lightning an ni atia black demon lightning chu void lightning pool thuk zo atang chun an ron chuaka sawen chuan an noya hian black demon lightning chair selo an omti a theya chu mun chu a hlom hle pil tawara in elna tier 9 initial grade pil a refine lai khan chu tiang black demon lightning chu alo lang ti a chuaka ama zianan academy headmaster pu chung tang alo chua a hlo thon chan kha the thiam ta ani ma se sawen chuan chum lightning energy chu asol papet in cultivate na atana amamo tak ani ti a hria void lightning pool aya hun thazok a omlo he phun hi ka sol papet tan chuan mun hlu tak ani ti in ngai tua chu ngai tua chungin sol papet chu malampan turin atier ta ani papet chu purple lightning in akhu na lai huna alu ruwa chuan black demon lightning chu pu chung tang chuan an ron chuaka papet chevela chuan lightning formation lian tak an siam hala chu lightning hlom tak chuan papet chu aran deng ta ani black demon lightning chu a hlom hle ti a chiang bring loading ta se an taksa chu apok dar ne viawang ma se sawian sol papet thar chuan ol sam takin lightning chakna chu atwal chuak ta ani revak lo hnuah chuan potna tak chuakin sol papet taksa chu lightning chuan abo khat veka a chakna chu a hma in apung ti a hriat chu chu hmu chuan sawian chu alom hlea a thok thae he method hi a thok tha tak zetani ati atu seizo ro chuan pu chung tang chuan black demon lightning python lian tak mai chu aron chuak ngala thinrim za thian aron ram chuaka sol papet lampan kalin ti hlum tumin aron beita ma se sol papet chu a chaklea atak sa chakna na sa taka wang hian lightning python hian engtin ma atina theilo papet chon python chu akut pahni mangin amana atike som ta zo kani ane nu chon sol papet chuan lightning python chunga lightning energy om chu a hi blut ta veka
atira chon sawian chuan papet chu apuak dar meng ti alo hlau dewa ma se papet chu engtin ma a om lo sawian chuan ka hlo thon vak angai lo ni na lang ka sol papet hi achak don hle an nia tia ma se chu tianga soilai tak chuan tui thuk tak atang chuan black demon lightning ran suak le ngala papet chu an ron be le ngal ma se rang takin papet chuan alo buma chunglama chuan thlok chhuin in siam rema lightning python local te chu pansak tak manga beile tin a hnek dar ta vek mai chu wang chuan a che vela black demon lightning energy chu lo chokin thunder energy tornado lian tak alo in siam ta papet chu alai taka adinga black demon lightning bolt chu a hiblu ta ani arola lightning energy tam tak a hiblu awangin ataksa chu en thlak danglam tan ta chu en rang chung chuan sawian chu anui suka papet hi adanglam chhozela achak chhozel bok black demon lightning in asuta pin a cultivation level at sang chhozel ani hetianga chaktaka engki makal zel ani chuan ni tlem te chungin North Dragon King sol papet hi 6 star dosing level a akile don ani atia chu hriat chuan siawi chuan ani po in cultivate adu thu alo sei ve ngala sawian chuan ni chungin heta hian heaven and earth energy hi athiang himin achak le a Northern Dragon King sol papetin lightning energy a hiblu chung hian ke point hunram chang mangtang kain ka cultivation hi kap thean ni ti na changa sawen na soilai tak chun anunga black demon thunder python aron lang le a sawen chuan a hmurwa chuan a purifying demon lata strength chu activate ngala ma se python chu a halwal mai siawi chu aloin rola mit khap karlek chuin siawi chuan black demon thunder python chu a ezo ngal veka chu hmu chuan sawen chuan mak atil a he lightning a thena chan hi Nihility Devoring flame seed a refine atanga ani anninge yanga tia chu ti rol chon sawen chuan black demon thunder chana chu ataksa nge ya alu tia hre theibo siawi chu ama nen a insom tata wangin siawi in lightning energy a piangin achakna chu ama alut ve zelani chumi hno chon siawi chuan hun khoral lawin black demon thunder pythons te chu aman ngala athil ti thena phangin alam hoin a hruaya lightning energy te chu a hiblu tak mi a mai revak lawa chuan siawi chu aport to hlen ni in lang chuti la chuan sawian chuan ataksa chunga thunder energy longlu chu a hre chiang hlea siawi hian lightning energy a the hi alom tak setani chumi wang chuan he black demon thunder thil ti thina hi ke point ka dong ve ta ani tun hi masona dang nei le nan hundram chang thatak ani atia chu angai to na nen chuan sawian chu in cultivate min ain bot sai ngala hetila hian Northern Dragon King sol papet le siawi te pani hian black demon lightning chu directin unabsorb zela siawi ne na ain zomna wang hian sawian point black demon thunder chana chu adon chun zum zel bokani hunrei tak en cultivate nu atopa chuan sawian chuan mason na anei ta a level chu 5 star doseng middle stage atangin late stage a kai chawa tuna chun 5 star doseng late stage a thleng to ani ma se black demon lightning energy chuan an chunga hmung anei vak to lo sawian chuan he chakna chaw mang hian a level chu atipung thei to lo ti hre chuak ta North Dragon King sol papet po chu tiang tok chu ani black demon lightning atanga hlok na hmu thei turza chu a hmu to chu wang chuan sawian chuan Northern Dragon King sol papet le siawi te pani chu a kau kir ta void lightning pu chu san turin en buat sei ta ni siawi chu sawian taksa aluta ma se chu ti lai tak chuan wana chuan chum cha tak pung khomin chu ta tang chuan lightning chak tak void lightning pula chun aron ta thale a chumi hmang chu anna hlea pu tui chu ain thren dar ngal veka tui hnuaya mun thuk tak chu alo lang ta a chu ta chun sawen chun thil pakhat a hmuwa chu chun atimang ang kher mai chu athil hmu chu golden dragon ani makti se thiana en renga sawen chuan khu pil lightning ani atia 9 tier high grade pil ti thiang hlimani chuan lightning chikhat pil lightning tia hriat chu alo lang thina chu 9 mystic golden lightning an tia thil ti thena hlom taka nei ani sawen chuan a en reng lai chuan hunrei tak chung mi hil to golden dragon chuan amit aron meng hala a harwal chuan sawen chuan a hlom zia hra chiang hle a chakna hi dosing 7 star nen te khin thei ani sawen an eng tiang nge ama chhon don ti hriat ani ma chun episode chu a top ta preview thar oma yen du chuan comment a hena link ka da a iklik mai don nia minot thir saka wangin lom thu ka soye